Awle, thlirtu zawng zawng te chibai vek ule. Tute party mawiin thil tha tak, kan ram tan pawh tha tur agenda lo nei ta se, party dangte chuan thil tha tak mah ni se, lehlam pawl thil tih a nih vang hrim hrimin dodal tura an ngai emaw, sawichhiat dan an zawng emaw tih turin kan ram politician te hian rilru an pu em ni aw ka ti thin. Tin, pawl dangin fak an hlawh theihna turah ni se, dodal dan ngawt kan zawng tang tang thin. Hei hi politics chhia, kan ram tithuanawptu dik tak a niin ka hria. Thil tha ah leh kan ram tana tha turah chuan tang ho thei ila, opposition thil tih a nih vanga ruling ten sawi hnawm tum ngawt leh hnawl tum nghal ngawt te, chutiang bawkin ruling thil tih a nih vang mai a, eptu ten sawi chhiatna tur ringawt zawn te hi thil tha zawnna a ni hran pah lova, inerna a hring a, tanrualna a ti chhe zawk a ni. Hei vang hian kan ram tana thil tha tur tam tak kan hlamchhiah phah a ni. Tunlai airport chungchangah pawh hian thil lang chiang deuh mai chu opposition te pawhin a kan ram tana tha turin state sorkar ringawt hian a ti thei lo tih hriain AAI leh IAF te pawh an lo dawr tawh tih kan hria. Chumi hmalakna awmsa te chu tun sorkar hian bawhzuiin hma rawn la ve a, an hmalakna hrual mu hma atangin Eptute chuan a lei ko thei ang berin mipuia thu dik chan ve hmangin an han theh darh chiam mai nia, an hmalakna a nih loh vang mai a tha ti lo. An hmalakna chu ni se, tha ti em em tur an niin ka hria. Tin, chu bakah mi kuta sahrang hmu lian ti ang mai a, midang achievement hmuh tur Tih bahlah dan zawng ngar ngar ka nang deuh em aw tih theih. Midang malsawmna dawn lawmpui thei miah loh khawp a, thikna rilru pu tlat mite hi thawh ho pui an har thin a, lungrualna tichhetu an ni fo thin a ni. By, Ellen Ralte. Pu Editor, Zoram mipui au aw hi a hlu in Lalpan malsawm rawh se. Inthlahrung tak chungin a vawi 14na atan ka rawn au ve leh lawk ang e. Thingtlang hmun kilkhawr atanga kan lo hriat ve danin Sawhthing Minister ka ti mai a, Chamring leh Sailam khua atanga Sawhthing an lei ah A chhia tam tak a awm thu kha pawi ka tihpui tak zet a, chutih mek lai chuan sawhthing chhia hralhtute thlavang hauhtu an rawn awm ta mai te kha a zahthlak tak zet a ni. Chutih mek lai chuan sawhthing chhia hralhtu khua an tih ten thiam thusawina an rawn nei zui ve zat a, inenfiah kan ngai tlang hle a ni. Khati em em a chhia an hralh tel kha zahthlak tak a ni. Kristian kan nihna leh Mizo kan nihna bakah sorkar pawh a ti hmingchhe tak zet a ni. Sawhthing Minister khan heti zawng hian hma la zui ta se, sawhthing an lei tur reng reng, a ipah an khua emaw, veng society hming leh a neitu hming ziak lang vek se, Grade one, Grade two anga then lovin a vaiin Grade khat anga hralh a lei ni zawk se a that ka ring. Thingtlangah chuan Loa hmun phiah ke leh sawhthing chawh ngai bawk indaih lohna an a duh khawp mai. By Lalthakima. Lai Autonomous District Council hian eiruk thubuai nei lai CEM atan an duh lo. State of Chief Minister Mizoram Pu Lalduhawm, Sanghnih 23 November atanga Mizorama sorkarna inchan atangin in Ministry kalphungah Zoram mipuite kan lung a awiin kut hnathawktute tan pawh inthlamuanpui awm e. Kei pawh zpm ve tho ka ni a, in party-ah hian vuina tur leh lungawi lohna reng ka nei lo. Mahse chutih rual chuan Laifa te hnam rorelna sang takah a hotupa ber dinhmun luahtu tur atan court thubuai nei lai, eiruk thubuai avanga jail hial tang tawh a nihna hre reng chunga CEM dinhmun inhan luahtir leh thei mai tur hi ngun takin lo ngaihtuah teh mah aw. Zoram mipui leh Laifa te rilru leh thinlung phei chu kang mei nasa tak chhuak thelh mih theih loh khawpa meipui a lang maiin an rilru leh ngaihtuahna a kangna tawk viau ngei ang le. Mnf party-in dik lo taka roreltu sirah an hnawl hnu nauang i lo pawm leh duh ta mai hi eng rilru pu a ruahmanna siam nge ni tak ang aw ka ti a ni. 2025 Assembly session chhunga. Pu Lalchhandama Ralte, Opposition Leader in eiruk thubuai nei lai, Lai Autonomous District Council CM atan an pawm avang hian kan sorkar hian eiruk do thu hi an sawi ngam tawh lo em ni aw tia a sawi kha a dik dawn ta viauin ka hria. Miin heti hian an sawi thin, Politics chu a thianghlim lo va, a buaipuitute pawh an thianghlim lo. Politics chu tuinu tihfim thei tawh lo ang maiin a tinutute pawh an siam that thei tawh loh tih hi nang leh i sorkar hian in theihnghilh ta em ni le? Kei chuan he lai hnam hi ka hmangaih a, chutiangin a enkawltute pawh hi mi dik, mi nun ngil leh mi nun tlawp ni thei hram se tih pawh hi keimah ang thova Laifa mipuite ngaihdan a nih chiah pawh ka ring. Pu duh nang leh i sorkar hian Laifa te rilru na leh Kan mittui luang zawng zawng hi min hrukhul sak vek thei lo a nih pawhin a then a zar tal hi chu min thawi dam sak ve la kan va duh tak em? Bai, Maenga, Lailung, Laifa. Pu Editor chibai le, kum 40 dawn lai mai policy nghet tak, kut hnathawktute hma khaw ngaitu, ram leh hnam a tak taka hmangaitu, Pu Lalduhawma, chek sawlhna leh diriamna te, endawngna leh hmuhsitna tinreng tuara tuar chhuak theiin Pathianin a han chawisang ve ta a, sual sipai ral nen nitin kan indo thin tih hla kan sak thin ang mai a, Congress te, mnf te, bjp te, PC leh AAP ten an han beihrawn ta tak tak mai han hmuh hian a zamawm rum rum mai ka ti. Mahse maw chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin, ka thlarau zawkin le tih chang thlan tlattu chuan tih theih loh an tih thin te chu a ti thei ta zel mai si a. Hetiang a nih si chuan chawr chhuah leh hun kan nei lo tak ngial dawn e an ti a, a dik a dawk pawh thu thei miah lovin kum khat pawh an daih lovang an han ti phawt a, Kum khat chu an hmang ral ta. Tunah hian an term an hmang zo thei lovang an ti leh tawh a ni. Inthlan awm apianga hma an sawn hret hret zel tih kan hre vek bawk a, hetiang hmuh leh hre reng chung pawh hian mipuiin an ning tawh, an tlahniam zel te an han ti leh ringawt bawk a, Tlahniam zel te chu inthlan result atang hian mi zawng zawngin kan hmu vek a, tu pa zu khawn chang lo dawt sawi an tih te pawh kan hre chhuak ur ur mai lawm le. Eng pawh ni se sial pathum te, sawhchiar te, vawk pathum pek belh te kha mla ṭhe ṭhaw te khan han ti hlawhtling phawt mai se la, Zoram mipui te pawh hian kan la thlang tling leh duh mai thei a nia. Bai Laltuaia. Pu Editor chibai le, zpm sorkar thar Pu Lalduhawma Chief Minister leh a Ministry chuan huaisen taka ram hmangaih tak takna atanga rawngbawlna tlak huama kan hnam tana tha turah chuan meikaw a tan an han lak meuh chuan Zoram mipuite chuan hlawhtlinna ke kan pen ve ta zel a, amaherawh chu vawiin ni thlenga kum engemaw zat lo sorkar tawh Congress leh mnf party ten Mahni hmasialna chi tha lo, duamna, mahni lam party ni lo chu an hlawhtlinna thik tlat a, huatna rilru tuh tum ngar ngar a ṭan an la hi kan dem a hun tak zet a ni. Hei tunlaia airport chungchangah pawh hian an hun laia an lo buaipui ve tho lai khan tuman kan sawisel lo va, zpm sorkarin Keini talin kan ram hmasawnna atan tiin research base-in fimkhur takin an han buaipui a, an hlawhtling dawn ngei niin a han lang a, thikna leh huphurhna khatin Lengpui khawmi thenkhat te ngo lam te fuih a hmathia rawn hmangin mipui fuih pawrh an rawn tum ngar ngar a nih hi. Mithiam leh hetiang lama hnathawk tawh ten hlauh tur a awm lo tiin 16 FCC hotupa ngei pawhin engmah hlauh tur a awm lo ve a tih hial kha. Eng pawh ni se, IAF hian min rawn ṭawm emaw, ṭawm lo emaw, Central lam hian emergency matter lei do lo nei ta se, an hmang tho tho dawn a, India sorkar hnuaia awm kan nih hi i hre reng ang u. Aw le, Professor Nitea, RD Minister-in khaw pahnih a sawi te, Kha insawhthing hralh chhuah fel hlel tak te avang khan lo hre rawh u. Kha thil khan Mizo Kristian te min ti mualpho khawp mai. A leitute kha ringlo mi an ni a, eng ang takin nge Kristian sakhaw betu kan hnam hi min hmu ang le? A zahthlak hle mai. A nih loh le, kalphung thar policy hi in do dal a, tih hming hliau in tum hrim hrim em ni aw ka ti. Kha mite hnenah phei kha chuan a dang pawh a hralh leh theih tawh dawn em ni? Aw le, zpm thalai te u, Tangmar Patin, Congress leh mnf ten zak map lova thu dik chan ve hmanga thu an chhuah fo mai hi ngawihsan mai mai tawh lo ula, chhanna dik tak nen han chhal ve nghauh nghauh tawh teh u, in ngawih reng thin avangin an pawng pawrh a nih hi, a fawng vuantu in nih kha hre reng ang che u. Kawlnia, Aizawl South. Tu zawk nge kan rin ang? Sawhthing tha tawk lo hralh duh an awm. Vaiin an lei chhunzawm duh lo phah tih thu a thang nasa hle a. A tha tawk lo hralh tu khua pu ten finfiah kan ngam ti khawpin ṭan an khawh thung a. Mizo leh Mizo chu kut hnathawktute zingah rinawm lo an awm kan inti zui zat a. Vai phakar nge Zo phakar zawk kan hmachhawn mek hi ni ta ang. Tute emaw ṭik turu a ni thei zawk angem? Vawi khat kan lei chauh a, kut hnathawktute zawk dem nan a la hma lutuk em? Ret hniam zawk khelhna hmanrua a ni thei angem tih thlengin ngaihtuahna a vak vel. Sawhthing tha tawk lo nia sawi khua kan sawi fak fak thei nih chuan YouTuber te finfiahna mai ni lo hian a thuneitu zawk te hian finfiah a tha hle a, a leitu vai te thleng hian ennawn sak a tha lo maw? David Sailo. Thla thum vel lai chu ka ngawi ta. Tun hnaiah thil thleng han sawi ve chak tak tak ka nei thin a, mahse ka la ngawi tluang zel a. MPCC, Farmers Department intih te Press Conference khan min ti ngawi thei ta ngang lo a ni. Reliance Company te hnena sawhthing hralhtu ten Sawhthing chhia tam tak an hralh chungchanga a hralhtu farmers te thlavang an han hauh hlauh mai hi eng ram hmangaihna nge ni ngai le? Hetiang an lo chin vang hi aniang kut hnathawktute kan beh reng mai ni. Tun tumah khan an duhthusam anga tha leh thianghlim lo pe ngat ila engzat fakau nge an duh belh ang tih pawh ngaihtuah tham a nih lai a, tunah chuan kan intlawhping chu ni ta ber mai. Mizo hnam kan mualpho a, tuna sawhthing chaw lo tam tak la awm tan hian harsatna a thlen thei. Hetiang leh zela opposition role an play duh nih chuan KS te thlavang te, drugs ngawlvei thlavang te hi rawn hauh lawh lawh sela, drugs zuartute thlavang hauh hian kawng te hi zawh sela a niang chu. Tun tuma kan mualphona hi chu a pawi a, a zahthlak a ni mai lo, a thinrim thlak a, ṭahpui tham a ni. Heti chunga farmers te hmangaih niawm fahrana an thlavang ka ha ve lo tih hi chu ram leh hnam zahlohna lian tak ni hialin a lang. Kan sawi tawh thin a, thawk a phit a, press conference tih te hi a thuin a zir viau loh chuan kan mualpho phah thei tih hi kan political party te hian lo hre mawlh tawh rawh se. Farmer te insawi thiamna pawh ka ngaithla. Mihring kan nih chhung hi chuan kan insawi thiam ve ang chu, an demawm lo. Mahse kha khan a siam tha zo tawh lovang. Ram ṭah pui a. He khai a van pui miah miah ṭhin em. Ngaihnawm hle mai. Awle, khati zawng kha vawiin atana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta. Thahnem ngai taka thuthawhtute zawng zawng chunga mipui aiawhin lawmthu kan sawi nawn leh e. Thu rawn thaw zel turin kan insawm nawn leh mawlh mawlh a ni e. Kha purchase order kha print out sa kengin a rawn kal a ni, kan inhlan a ni. Tum khatah tan sawm kan tih pawn tam tak a ni. Tunah hian tan sawm dang min rawn thawn leh rawh u an ti dawn emaw kan ti kan nghak kan nghah reng lai an ni pawn kha kha an rawn tum a. Amarawh chu kan thawn hmasak an han check a, min lo la thawn suh u an ti. A pawi ka ti khawp mai. Enge chhan? A khaw hming hi ka sawi hial dawn nia mawle, ka thin a rim laklawh tlat. Khaw pahnih atangin kan la khawm a, mahse ka sawi lo ang. A hre duh chuan nakin ah min rawn zawt mai ro. Thil hi ka zep ve thin a nia chang chuan. Hetah hian tan sawm kan thawn a, Calcutta a thleng chiah tiah a bag hrang hrang khan an hawng a, hei hi an thil hmuh chu a ni. A thlalak in duh chuan hetah pawh ka kawl nakinah i ka entir ang a rapthlak. A chhia tam lutuk, a bir bawlawk a tam lutuk, lei te a awm. Chutah chuan a major an rawn tih hi engtin nge an classify ka hre lo a, major defect an tia lak tlak loh hrim hrim maw a tawih te ih lei te nena phun te 28.7 a tel a ni. Chutiang a nih chuan tan sawmah khan tan hnih leh point riat tan saw enge aw tan 28 kha i a chhia a ni nghal. Minor defect an tia chutah chuan tlem i chaw laia i lo hek te leh i tlem lo chhe lo hmel hem deuh te a chhan chu a raw zawr tur a nih avang khan khang hmel hem te kha engtin nge an hralh thei chuan ang. Chu chu 111.3 a ni. A vaiin tan sawmah khan tan 40, tan tan li a chhia a awm tihna a nih chu. 40%, 40%. Khatiang a nih chu kan zak rem rem khawp a, Minister nih pawh hi ka peih tawh lo e a ka tia. A rilru nat thlak a ni. Kha avang khan in rawn thawn leh tur kha lo la thawn rih chu kan lo sawi ho vang e an ti ta. A pawi mange aw ka tia. Keimahni group a ih group mi tlemte awmna group kan siam a kan group ah chuan khang a chhe ho an hmuh chhuah ho ah kha ih a man kan pe miah lo ang a kha mite kha kan black i black list nghal ang u ka tia ni. Mizo hmel kan ti hem khawp mai. Kan farmers te pawh hi vawiinah hian cho ka duh. Theihtawp sorkar in a chhuah laia a market pawh kan zawn hmuh laia hetiang anih chuan engtin nge kan kal zel ang le? A zpm pawh min ti hming chhe tel ka ti. Zpm tana thahnem ngai tak tak an ni lo nge ni aw ka ti ang. Amaherawh chu anmahni tana hralhna tur kan zawn sak a kha khatiang a nih chi chuan Minister nih pawh hi enge awmzia a awm awm le ka ti deuh ta. Ka zak ngawih ngawih a ni.